Sahlam then kuana ziaktu Rina Bawitlung. Tlangdungah chuan silai vawng pahnih bakah fei leh thal keng ho chu an chho va. A engemaw hma chuan sakhi an ti tlan a. Tlang lamah chuan huk chho tuar tuarin tlangdung an thlen chhoh chuan han thu chawlin vaibel te an han pak talh talh a. Chumi hnu chuan insem darin chul chu an pal thla ta a. Tlangval san tha nelh nawlh hmeithai fa ni vanga silai chu sawi loh fei pawh nei zo lo. Pa Kunga chuan zuk chal ki nalh zet mai hi tawng fuiin a thal chuan an kap zawt mai a. Vanneih thlak tak maiin a zak dawh tak maiah chuan a ham hawng zawngin a kap fuh hlauh mai. Sazuk chu kawrte kuamah chuan tlan thla rum rumin Inchhung dung let zen zawn a tlan hnu chuan a tlu ta rup mai a. Sazuk tlan thawm chuan sadang chu tiral khelin an tang hru hru hlawm a. A vetu ho tan chuan hun remchang a siam sak hi a ni hawt mai. Chumi hnu deuhah chuan silai rawn puak thuaiin sanghal ngek rawng rawng ri chuan a zui zat a. Satlan chhe thawm chu Hranga te ho channa lamah chuan a ri thla buan buan mai a ni. Chutia Saron tlan ri buan buan mai an hriat chuan Valupa ho chuan an lo inring hle mai a. Hranga hma zawnah chuan sangai lian zet mai, ki nalh deuh mai hi rawn chhuakin ani chuan rang zet hian a lo kap thawr mai a. Sangai ring chu thlep hnawkin a tlu tawp a. A tal ri nghal buan buan mai a. Hranga channa piah deuha kawrte insuih finna lamah chuan silai puak ve nghal thuai thuaiin sanghal ngek thawt leh hnim kara a tal ri buan buan chu a hriat theih bawk a. Chulai ruamah chuan silai a puak zui nasa hle mai. An han inhmuh khawm a, an saka te'n an hnuh khawm meuh chuan kan zo em dawn emaw ni le? An ti nak nak mai reng a. Sanghal pali, sazuk pahnih, sangai pakhat leh sakhi zanghang pakhat an kap a ni. Mi 18 tan chuan a huphurh awm ve bawk a. Valupa chuan, Kan khaw ramah sangai te an lo la awm a, a mak hle mai a. Khawiah pawh mai hian a vang tawh teh asin, tiin sangai khi chu a han chul hauh hauh a. Lama chuan, Kan val upa ber a naupang leh ta si a, khawi nge ro kan rel ange? An tih chuan an nui phuh hawk hlawm a. Chumi hnu chuan an sa chu thlang deuha luite kam faiah chuan hnuk thlaiin an puah ta hlawm a. Hranga sangai chu a pumah khawthlen an duh si a. Buka leh Hranga chu zawn tirin sa dang zawng chu midang chuan an phur ta a. A vun an paih chung pawhin an rit hlawm kher mai. Kir leh zel lo Tana chuan hma an sawn ve bek bek zel a. Zanri hun dawn ruaiah chuan kawt chhuah chu inpal thlengin tah chuan an innghat a. An thut thlan daih lai chuan, Sa ni lo se chuan kan zo hlek lovang mawle. Valupain a rawn tih tham tuak chuan an nui nasa kher mai. An hahdam deuh hnu chuan hla do an incham chhawk zut mai a. Dawi deuh tan chuan hlauhawm khawpin silai an han lawn zui ul ul bawk a. Chu veleh mipa naupang ho chu rawn tlan khawm ṭak ṭakin Sangai an hmuh chuan mak an tiin zawn an inchuh nghal ngawt a. Lama bawk chuan remruatin lungawi tak chuan an inzawn thei ta a. Naupang salu zawn ho nen chuan an inchhawm lut ta mup mup mai ni. Lama leh Valupa te rawtna anga khualdawla in an thlen chuan an sa chu leikapui an bun vum hnuk mai a. Sa chu chan zung zungin mipa naupang salu zawn leh a zuitu ho chu an sem hmasa a. Anni ho chu lawm taka ṭinin Sangai erawh chu a pum chuan an la dah a. Entu ngahin an hlut hlawm hle mai. Mipa naupang haw lai vel chuan an lalpa pawh rawn thlengin, Chheheu, Sangai lah ni rengin kan naupan laia Vawmkaia pa kah bak kha ka la hmu leh hleinem. Khawi nge ka hovin puah teh ngu? A ti suah suah mai a. An puah lai te chuan, Hranga, i kah ni lo se chuan a lu hi ka chuh ngei ang, ti lung lungin a nui vur vur mai a. Hranga pu chuan, Ekhai, Thanthua mipa! Chutia nang berin i it te chuan i bang lai a mawi ngei ang chu le? Lo tiin ani chuan, A kaptu hian a phal meuh ang maw? Tiin Hranga chuan melh rul a. Ani lah chuan, Ko lian siaman a la kap ve mai dawn alawm. I duh phawt chuan i nei dawn nia, a lo ti sam et a. Lalpa chuan hawi phawk deuh hru chung hian, E khai, ni lo ve a. Phung zawl tui bur duh taka duh ta chuan kan fiam pu tu mai mai cheu nih kha, tiin a nui hawk hawk a. San chan zawha an insem fel chuan an haw dar ta sang sang a. Hranga sangai lu te, buka sanghal lu leh lama sazuk lu chu khual dawl inah chuan a awm rup mai si a. Zanrian ei lai chuan an la rawn en luih luih mai ni. Lama chuan chawbar thulh meuh hian, Ka pu, sazuk ki khu Lalmualmawng khawhmawra hmeithai khu pek i phal em? A han tih chuan ani chuan a lo phal nasa mai a. In hming hi a dai tawh mai mai dawn lo a nih hi, a ti zui sup nghe nghe a ni. Zanri khamah chuan Lalpa hovin salu chu an khel leh a, an ri luih luih mai. Hranga pu chuan, Hei, taite ho cham chhung hi chuan kan an tar ve ring a, an liam ni tangin i bang lai chu mawi rawh se. Tiin Sangai ki zut hauh hauh chung chuan Lal chu han en a. Lal chuan, Chu, in ti ta tak tak elo? Chuti nih chuan Hranga naktu zingah rawn kal lawk ang che. Tia lawm avanga nui vur vurin a hmel pawh chu a naupang sawt ni hian a hriat a. A tuk zingah Hranga'n Lal in a va kai chuan, Hranga, savang tawh lutuk lu min pe a, enge ka pek ve ang che? Lal chuan lo ti bawrh bawrhin Hranga chuan, Engmah ngai lo ve. Amaherawh chu min pek luih ṭal i tum a nih chuan, khi rappui chungsang a silai pakhat khi pa kunga khu pela ka lawm ngawt ang. A mitmeng leh che zia inkhawmuantu tur a lang e. A han tih chuan Lalchhungkua chuan ei mai tum ni awm takin Hranga chuan en tlawk tlawk mai a. Chutah Lal chu inngaihtuah harh thutin, Chuti ngawt chu a ni thei dawn em ni? Ani chu ka pe tho vang a, tia tho ṭuih ṭuihin thul chu a va hai ruk ruk a. Ṭhi hna nalh deuh mai fim deuh kuk hi va la chhuakin, Hei tal hi nei ang che. Nupui chhia ṭha pawh nei dawn la, pasal ṭha ve na fam chu a beisei sang dawn a nia. A, min hnial tum duh suh. Hemi lak loh chuan ka dam chhungin hreawm ka ti kum khua dawn asin, tiin a lo hmeh bel chawt chawt a. Chumi tuk la la chuan pa kunga chu koh tirin Hranga awm lai ngei chuan silai leh fungki chu an hlan ta nghe nghe a. Chumi hnu pawh chuan Hranga piin haw mai phal miau hek lo le. Hranga te ho chu ni thum ngawt an cham leh ta a. An cham belh ni ni thum ni tuk thuah nei laiin Hranga chuan a pu hnenah, Ka pu, hei pui, kan kel chal thianga hi a lawmnu ngaiin a kur nileng zan khua ni hawt tawh mai si a. Naktip hian haw zai kan rel ve tawh mai dawn em niang kan lo ti deuh asin. A han tih charh charh chuan a pi chuan rawn chhan khalhin, A ni ngawt tak mai, keimah chauh ka lo inngaihtuah a, inlawmnu te pawhin ngai ve tawh tak ang chu, tiin a lo nui bal sau mai a. Chala chuan, Mawia, amah zawk hi nia. Kan naupan lai deuha a insual phah ngurpui ngaiin a rum a rum zawk a nia. Zan mutna te hian a hming lam chungin min kuah thut thut fo mai zu nia. Lo tiin an nui ham ham a. Chutia a chelhtu ber a piin haw rem tih takah chuan phur takin chumi ni leh a tuk nileng chuan a pute hna tul ang ang chu thawhpuiin an tum tla ta a. An haw hma zanah chuan Hranga te chu inah awmin a pu ho chuan an titi laih laih a. A pu chuan an cham chhunga an khawsak dan vanga lawmthu hrilhin thu tha tinreng a hrilh a. An chakna leh huaisenna te chu midangte rik rap nan hmang lova a mamawhtute tanpuia thlamuan nan hmang zel tura fuih mawlh mawlhin aia upa zah leh tlawmngaihna pawimawh zia chu a fah hnem hle mai. Chumi hnu chuan titi dangah pakaiin pipute serh leh sangza a ngaih pawimawh tulna lamah an pakai a. Buka chuan, Kum hluia ka pute khua ka va zin khan an sawi nasa teh tak asin. An khawpa dawvan tih kha Sapelin a riak a. Zanriai khamah chuan a buk tualah meipui chhepin vaibel a zu vang vang mai a. Chutih lai chu thimhmul unau hmelhai a ni tawh a. A chhak lam sairawkherh per phak tawk vel atang chuan a rawn kuk rai mai a. Ani chuan midang ram vak ve tho a nih ringin a lo chhawn a. Chu veleh buk atanga inchhung dung chen vel lekah chuan rawn kuk lehin A ni chu rang mang khengin bukah chuan a lut nghal a. A buk thlang lam atang chuan a dang an rawn kuk leh bawk a. A hnu deuhah chuan a buk kiang velah an kuk ta chuah chuah mai a. A ni chu thu tlai var thakin a buk velah chuan kuk thawm a awm zan khua zak bawk a. Khawvar fela haw vang vangin in a thlen chuan biak tlak a awm mumal tawh lo va, lukawlh rawt khawp a nain a dam hnuah a chanchin a sawi leh thei chauh niin an sawi. Lo tiin huai leh hrang chi hrang hrang sawiin zan rei fe thleng an ti ti a. A tuk zingah chuan Hranga te ho chu an khaw lam pan turin Silai pahnih theuh leh an kalkawng mamawh tur ak bawr taih chungin an chhuak ta a. A piin zingkar a kal phal hek lo le. Sailo ni chuang kalin feh reh san an chhuak thei hram a. A pi leh pu te chuan kawt chhuah thleng a thlahin Lalpa leh upa pahnihin an rawn tawiawm nghe nghe a. Liansiama te unau erawh chuan thingphur pahin thui fe thlengin an thlah thung a ni. Hranga te thian ho chu tluang taka kalin an khaw thlen hma kel tlat phak lekah chuan Chalan Sakhi kapin hlim takin khuan zawn thleng a. Hranga'n an in a thlen a, a thil hawn a han phawrh chuan a nu leh a naute chu an phul hlut mai a. Thi hna chu an han awrh chhin thin a, a nalh bakah a fual tha hnelh hnawlh viau mai lehnghal. An hlut hle mai. A pa erawh chuan silai thar chuan lek vut vutin, Taite, hei zet chu silai tha tlin hi a vanglai min ti ngai mang e, a lo ti chuar chuar a. Hranga leh Hauzasel inmal beih chanchin chuan khua lo thlen khalh daih tawh chu niin, a nihna bak baka an lo sawi avangin Hranga chuan nuam a ti lo viau mai a. Mipa naupang infiam chenin, Kei Hrangthanga, Hauzasela lu tantu, an ti fo mai chuan rual a pawl hreh tirin nula pawh rim lovin inah tam tal fo ta mai a. Zan khat erawh chu a thianten an kar nasat em avang leh Ngurpuiin a thiante rawn chah fo avangin Ngurpuite inah chuan a lian ber til deh sak ang hrimin an nui leh hia hia tawh mai a. Chutian nuih dar dar lai chuan tlangau rawn auin, Khaih khaih khai, ka thu lo ngaithla ro khai. Naktip hian lo hal tur a ni a, a meikhu chhuakin thawh chhuah tur a ni e, a rawn ti lauh lauh va. Helaia a meikhu chhuak tih hi zawhna kha a awm a, a pa chhuakin tihna a ni mai a, inding meikhu chhuah theihna tawh phawt atang kha chuan thawh chhuah vek tur tihna a ni mai e. Tlangval phawk deuh thenkhat chuan lo auin, Chawfun a ngai em? an lo ti a. A ni lah chuan vin zet hian, Rilṭa min hlauh leh hlauh lo thu ni mai lawm, a lo ti teu hlur chu tlangval ho chuan an nuih dar dar a. Hranga te thian ho pawh chuan lo hal nia sachan dan tur vel chu an sep rawtui nasa mai a. Kum hlui lo hal nia lama leh saza intawk lawi chungchang sawi kaiin lama lah chu a phur ber ber a tang a. Khatia lo hal puak tuk tuk mai hlava sa rawn tlan chhuak kha Lungzawl buk tlanga khan rem lai laiah kan lo chang a. Kha Lungzawl buk chhim lama hlai kung tar thing lian zet mai kak puiah khan ka lo thu a. Ka hnuaiah chuan nghal rual lo chhuakin a lian deuh ber chu ka lo kap a, ka silai kan thun leh mai dawn a, ka fungkiah na hrui kha a lo mawih deuh tawh ni che kang chu chat hmawkin ka thlauh ta daih mai a. Chumi chhar tura ka chhuk hmanhmawh pheng chu. Dungchen vela sang atangin ka zuang thla ngawt mai a. Thingtherin ka puan ven lo laiin lei ka thlen meuh chuan saruakin ka ding ta thuah thuah mai a. Khatih lai tak kha chuan sapui aiin mihring ka hlau fe zawkin ka hria. Tia chil han lem ri khulh khulhin midang ho chu an lo nui nghal ham ham a. Chutia theipui helbawr nena ka din thuah thuah lai chuan ka hmasir chhak lam atang chuan thawm rawn awmin kan en nak chuan saza chal hian min nuih zat hmel fe a a chal chuar nang hian min lo thlir reng chu niin tih ngaihna dang awm hek lo. Ka thin ur zak bawk si chuan silai keng hek lo i kan hau thla rawk a. A ni lah chuan a lo ngai pawimawh lo nasa mai si a. Chutah ka fungki chhar tuma ka kun lai chuan ka piah deuh atang hian kuk thawm rawn awmin mitdel serh khawih sak ang maiin ka puan la tur chuan ka vir vut a. Chutih lai chuan min su thawi thuakin saza chu a rawn lim tlang puat mai ni. Tian kha chilh zui chuan a thiante thawm a tha ham ham hle mai. Chawnga chuan, Mahni zadal a rawn leng tih tih min hriat chhuah tir alawm le. Mittui tla phung khawp a nui chung chuan a lo ti a. A leipui kalin vau hrula sakhi rawn lut phei zan zan mai hi hmuhin thingbul phenah lo chang a ni awm a. Min hmu miau hek lo le. Kan lo pawm chawt mai a. Mahse rin aiin a lo tal chak daih mai si a. Chempui ka phawrh dawnin ka kut khing khat a kuah hneh loh ka hlau si a. Kan insiam chhiat khum thla ri rawk a. Chil te kan chhak khum ringawt thin a awmzia nei tlem khawp mai. Chutianga rei ngial ka kuah beh hnu chuan ka hah lutuk chuan ka thlah ta hlawl mai a. A ni pawh a chau thlu ve ngang ni tur a ni. Rei deuh fe chu inngheng rial a thu dunin kan thaw hla hla mai a. Tuibur hmuam da zetah chuan vau lam panin a kal leh ta a ni. A rawn ti chu kan hlimpui te asin. Tiin a han sawi chhunzawm a. Ngurpui chuan, Awi, ku dala chu inhmeh e mai a, tia nui tlawr tlawrin. Chutia hlim taka an titi lai chuan leng haw ar a rawn khuang ta thliai thliai a. Hranga te ho pawh Zawlbuk lam panin an chhuak ta a. Lo hal dawn ni tuk thuan ei khamah chuan pa thenkhat leh tlangval eng emaw zat chu lo hal tura innghak khawmin kawt chhuah chuan an thu ther huang mai a. Tuibur hmuam dah vel an innghah hnu chuan kal tur ho chu an kim ta a. Valupa Thangrue chuan thu sawiin, Heti hian kan kal ho phawt ang a, lungse zang atangin lo hal tur leh sachang tur kan inthen ang a. Sachang tur hovin zawngte tui tlang panin in inpeih hunah chang in rawn tum ang a, lo hal tur chu kan kal ve chauh dawn nia. Chap mawngah leh nu mawngah pan awm hle hle thei lo ti nih kha. Kan kal rual mai zawngin rohnuaite pa lai lai hian In inpeih hma hmain an rawn dep kai mai ang tih hlauhawm a ni. An tih chuan an haw haw hluah hluah mai a. Thil tul pawimawh dang an sawi ho hnu chuan an kal ta hum hum mai ni. Lungse zang an thlen dawn chuan inthen darin silai keng 20 chuang zet mai chuan zawngte tui tlang chu panin midang ho chu an thu khawmuang ta rih a. Zawngte tui tlanga kal ho chu kawn remchang leh sakhan thu lah zel tangin an inpeih chuan chang an han tum rai rai a. Lo hal tur ho chuan lo hriain an lo chhawn var a. Lianchua leh Puieka chu lo hla ber panin Bualhring ngaw lam pan chuan an kal ta zar zar a. Thawmliana leh Luaipuia chuan in lam hnaih lo chhak ta ber lu chu an pan ve thung a. Midang ho chu lo mawng lama intlar turin an liam zung zung thung a. Lo lu lam atang te chuan lo lu ber laiah chuan dep kaiin meilun khai phei a. Chumi hnu chuan a sir tuakah chhuk zawngin an dep thla leh a. Lo mawng ber an thlen chuan midang te nen chuan an hma zawn theuh an dep kai ta a. A tirah chuan khu lu luin reilo teah chuan a alh ta pup pup a. A puak ṭuk ṭuk mai ni. Mei chuan thli kovin a rawn tleh ham ham a. Chu chuan rampui chang leh mau hmun chap ro ṭha et awt kang mek chu rawn chhem vungin mei alh chu thing ler chen chen a inzial tup tupin a inhlap zuai zuai mai a. Mei a sa deuh ta maw tih chuan a haltu ho chuan lo mawng lama sai tluk lui chu an pan thla sap sap a. An lo hal puak tuk tuk karah chuan a kha tawkin silai thun tling tih hriat fahran mai hian khang a ti kal leh raih raih thin a. Chutih lai vek chuan Laltawna leh a upa te chu Lalzaudoah chuan lo thu khawchangin titi hrang hrang an vawrh a. Tlangaupa chuan an lo chung zawn a meikhu dum ngun mai vir chho mup mup chu han thlirin, Kumin chu ni hluiah kan hal bawk a, beisei kan ti sang deuh ngawt a. Lungzawn mual neih kum zet kha chuan tlangau ni lo ila chuan mi buhzemah kan dak mai awm asin mawle. Kan lo pawm kha a ram a that tehlul nen ni hluiah kan hal hman ta si lo va. Kangvarah ka va kal e ka tiat. Sakuh nam thluk ang deuh chauh mai lo niin mang a lo tlu kawkalh rem rum mai a. Mi bu ṭo fir fer thleng khan mang kan la khawh ngat ngat mai zu nia. An tih chuan an nui ham ham a. Ram kang ṭha leh ṭha lo kar hi a hla te sin. Lo fing zim deuh pawh ni se a kan that chuan beisei phak bak hi kan thar thei a. Chutih rual chuan lo zau deuh tak pawh hi a kan that miau loh chuan a fahrah puan hlai satliah thei tho a ni. Tiin upa rual chhinga chuan a lo tui hnih charh charh a. Titi dang dang nen phul zui luaiin ni chu an tum tawi a. Mipui pawh chuan chang dang kan zai rel thei bik na hek suh le. An vah chap chung zawna meikhu ding chho ngut ngut mai le. Sang tak maia para chhuang luk mai chu thlirin an lo nileng ve thak bawk a. Khua lo tlai lam ta tihah chuan kawt chua hla do cham in dawt zut mai le. Silai lawn ulh ulh thawm chu hriain an phur tlang hle mai. Naupang leh rawl thar ho chu kawt chhuah panin an tlan khu nghal rum rum hlawm a. Lo hal ho rawn haw chuan kawt chhuah atangin lal in rawn panin naupang leh rawl thar ho chuan an sakah chu an rawn zawn thluah thluah mai a. Mi hnuvaiah chuan lal ava leh lengzika chuan hleimei par hi herh se tuai hraw fe mai hian an rawn zawn nalh nalh bawk a. A lo hmu piang mai chu an nui then tha mai. Sazuk pali sanghal panga. Sakhi pathum leh savawm sum ruk teh meuh bakah Thehlei chu lal leihkapuiah chuan an mut phung mai a. Rawl thar hnah la te an rawn haw chuan sa chu an chan nghal mup mup mai a. Chutih lai chuan Pathlawi Runluaia chuan Thehlei hla do chu ka cham e tiin a han phuah chawp a. Ram leng e, dai tin mawitu, thinglen buang sum tuala chentu, Pial ral e, kai kham suh e, val pan e. Tlan lai ka tlaih awk e. Ti lua luain silai an kap dum mai a, an haw haw hluah hluah mai ni. San chan zawh chuan an lalpa duh danin salu chu a kaptu theuh an chan tir a. Lalsa pawh dah hrang chuang lovin chhungkaw tinah an chhungkaw tam dan a zirin an sem ta a ni. Lo hal tukah chuan kang ral ni hmangin an lo hal a, rannung kang hlum ho ral nan awm nin kham a. A tipah chuan lo kan turin an liam hum hum a. Pa ho leh tlangval ho chuan mahni thlam chak tur chapchar awl len laia an lo sah lawk tawh chu thiarin nu, nula leh naupang ho chuan thlai chi thlak pahin mangkhawh tur awm ang ang chu Hmun hrang hrangah chhep khawmin an hal khu lu lu hlawm a. Ramchang kum hlui fa vang va. Zau khata buh hna inzai vek a lo nei tih taka a kang thain an hlauh ruk em em thin. Lo huk pawh awm lova kang a ni bawk a. Mangkhawh tur ne bar pawh an awm lo a ni. A puia nawi a thawk an ni bawk a. An thawm a thain nileng mai chuan an chiau teng tung mai a. Lo sul haw hun hma deuhah chuan an haw ta duah duah a. Mahni ri te leh la haw ve lo te chu kovin an kuk chuah chuah bawk a. Lo hal atanga ni sawm liam fe thleng chuan thlai chi hrang hrang tuin lo lamah chuan an inzui liam hum hum reng a. Chumi hnu chuan buh tuh chhunzawmin buh chi lukham a riah chu zulin a zui duh an tih vangin. Tumah riak lovin lehlangin buh chu an tuh zo thak hlawm a. Bun tuh zawh chuan mipa hovin thlam an sa a. An peih fel meuh chuan hnuhpui an thlo zui nghal a. Hnuhpui an thlo atang chuan Hranga te thian ho chu inlawm tan leiin hlim takin ni an chhiar leh ta a. Chhun lamah lova inlawmin Zanah in lamah an inkuan leh a, tu dang an ngai bik lo kher mai. Tlai khat chu naupang dai vak rual khat hi hmanhmawh zet hian rawn tlan hawiin hling si muala seawn thawm an hriat thu an rawn sawi a. Sial lah chu meng phawk hru chung hian rawn haw khup khupin khawlai hmun hrang hrangah chuan an ngir khung mai a. Senei ho chu an sial kim leh kim loh en a kal thauh thauh hlawmin an hlauhthawn ang ngeiin Thanghnuna sepui hmai rang chu a lo kim ta lo va. A zawng turin pa thenkhat leh tlangval awm ang ang chu Hlingsingaw lam panin an liam ta. Hlingsingaw tawn tirah chuan insem darin an han vak darh sang sang a. Reiloteah chuan hlaikung tar hrula sepui ruang mawng tam hek huam a lo tlu reng mai chu an hmu ta a. Sapui chu a thawm an hria insaseng tur tih hriat takin a sa ei laia a bawhna chu a lo la lum vung vung hial a ni. Sepui chu han chan thuai thuaiin in lam panin an haw ta a. Zan khat chu Chawngpui te inah chuan Hranga te thian ho leh tlangval thenkhat chu lengin an thu mam mam a. Chutih lai chuan Thirdeng pa in mual mawngah chuan vawk ngek rawng rawngin sa tla e tih thawmin a zui zat a. Tlangval ho chu mahni in lamah hriam hrei leh meichher chuin an tlan nghal a. An lak fel chuan satlakna lam chu panin an liam nghal zung zung mai ni. An zu thlen chuan thenawm hnai pa ho liam tawh thu lo hrilhin, In thuai ka vawkpui sapuiin a rawn la lawm mawle? tiin hmeithai dar awti chu a lo tawng khur bauh bauh a. Hranga te ho chu midang liamnaah chuan an thawk liam ve ta a. Sanhu chhui hmasa ho chuan leipui fing zet an chhui hnu chuan kawrte kam hmim thei hmun pik zet maiah chuan sapui chuan a salak chu hnuk lutin meichher eng a hmuh chuan thin ur tih hriat fahran a inhrosain a rum hum hum mai a. A rumna lai vel chu letbawnga chuan an pawng kah thuai mai le. Sakei chu thlang lamah chuan zuang thla zukin a reh ta hmak mai. Midang rawn thleng khawm ta bawk a, sapui luhna hmim thei bawn karah chuan lutin inchhung dung chen vel an chhui leh chuan vawkpui ruang an hmu ta a. A zawnna tur hlang thing tuai satin a ke hma leh hnung chu phuar kawpin an zawn nawlh a. Ṭo haw turin mung mup mup hnuaiah chuan in lam an pan ta a. Lal leh upa te chuan chutia sapui an kawl ta mai chu hnawksak an tiin, Tihhlum thuai thain an hria. Mihring chungah la tuan mah suh se, a mi nawlpui chuan mahnia tei chhuah an hreh hlawmin Lalhmei ang maiin an inpeih sa deuh thuap mai. Mahse, han tih vak ngaihna chu an hre chuang hlei lo va. Zan a ni a, zan thim tak a ni. Chu zan ṭo thli tleh vuk vuk leh ruahpui vanawn sur tluk Tluk mai chuan tlangval ho chu an lawm nu te inah a dang hlawm a, khawpui ri bum bum leh ṭek tla eng zuai zuai kar a, kawl phe eng leh uau uau ṭhin chuan thinlung a ti zing hle mai. Thli an nat zual a, in a chhem nghin lawih lawih chang phei chuan pitar ṭhenkhat chu sut vuan chungin zah ngai zah ngai tiin an lo au leh ṭhat ṭhat ṭhin a. Zinga nan thawi erawh chuan khua thiangin khua chu kum khaw bual ngai lo mi ang lo bual an sawi ang maiin a fai vuk mai a. Khawhawi a nuamin nungcha te pawh mahni thiam dan danin an hram chiah chiah hlawm a. Hranga chu an inah lutin a nu chuan eirawng a lo bawl rak rak a. A pa erawh dawhthlengah lo thuin vaibel a lo pak tual tual a. Khawchhiat leh thatin hnathawh kham thuam hek suh le. Tuk chuan ei khamah chuan lo lam panin an thian ho chu an inzui liam leh ta ṭham ṭham hlawm a. An lawmnu te chuan an chawfun phur sakin hlim takin an inchhawm hnak hnak hlawm a. Hemi ni hian Chawngpui te loa an feh ni niin thlam an thlen chuan namthlak an han hawng a. Thlam hnuai atang chuan va thu nupa hi thlawk chhuak phurin. An rite thlam chungah chuan vainro nghak hi a lo bu zuk zuk thin a. Vansanga lah chuan vamur leh lengder rual chu thlawk sap sapin an buh leh thlai dang a to tha viau tin hmuh chuan Chawngpuite nufa chu an hlim hle mai. Chawhma chhung chuan hlim taka hlo thlovin thlawh lai lak sang te chu an la a, an hlim hle mai. Laman zawl zawng lu bu Laman chu Chawngpui an chhuah tir a. Mawng fual deuh per pur hian vaua thlawk lut ta daih mai chu an in en a, an nui nasa hle mai. Chawchhun fa hun dawnah chuan Chawngpui nu chu baichhuang turin thlam lam panin a chho va. Chutia chhoh pah chuan khua han chuanin chhimthlang lam kawl kilah chuan ṭo haw turin mungin van chu a hau huk dul kuih mai a. A hnuai lam erawh chu tuai mawng hlim ang maiin a eng uau thung a. Reiloteah chuan talhkuang rawn vaw karh karhin midang ho pawh chawfak turin thlamah chuan an chho ta dial a. Hlim taka mai an thar lam baia sakhi sarep leh thlai rah chi hrang hrang thlak an ei lai chuan thli rawn thaw ta vuk vuk mai a. Hmeichhe ho chu tang hra hlawmin an hnam bei ta lo hle mai a. Chala chuan, Ei mai mai teh u, Kan chaw bar tura len pawh ni hlei lo. Hei pui, kan zalam pu ta hian a ei zo tak ngial dawn e. An tih chuan chaw ei hlei thei lo khawp chuan an an nui leh rih a. Chawfa kham chuan thli leh ruah chuan a vang lai thlengin thlam chung chena mau chu a chhem ri hur hur mai a. Ruah chu awn ang tei tawi hian a baw tlawr tlawr mai bawk a. Hnan thaw luihna rual ni ta hek lo le. Tapah chuan meilum aiin an ti ti laih laih a. Lama chuan, Hetiang khuaah hi chuan ka pu thu min hrilh hi ka hre chhuak ziah mai. An tlangval lai chanchin sawiin, Ṭo haw laiin tlai khat chu nula tlangval inlawm rual khat hi an haw dam dam a. Kawrten kan thliai thliai lai chuan Sabereka khuang kaih rawn thawk thutin an zinga nula pakhat chu a la ta vawn vawn mai a. An lawmpa te chuan um zuiin a thian hmeichhia te erawh chu zual kovin an tlan thung a. An thiannu chu hmu mai hek lo le. A khaw nawtin an zawng a. Dan pangaia ni sarih an zawn ni chawhnu herah chuan chirhdiak leh hnawk karah hmel hmuh tlak mang loh hian an hmu ta hram a. A lawmpa rilru na leh hreawm ti lutuk chuan mi an phak loh phah ta hial a ni, a ti a. Ka chanah ka an dah chhin thin a, ka thin tawh lutuk hi puah keh mai ka hlau thin a ni, a ti chap chap a. Chu veleh a lawmnu Parmawi chuan, Oi, kei zawng ka tawrh turah pawh ka dah chhin ngam lo, lo tiin Chala chuan, Zalampu da zezu aia tha hi kan zawng leh mai ang chu maw aw? Lo tiin an nui zo ta. Chawngpui nu chuan Chawngpui sen laia an thlam chung thliin a hawk tum a, an buainu pa zian sawi chuan an nui bawk bawk a. Ruah chu bang ta bawk a, an hna chu chhunzawmin an bung zui leh a. Chhun an ti tih chuan an rilru luah deuh ni tur a ni. Chumi tlaia an feh haw luite leh kawrte an kan dawn chuan an hawi hra hra hlawm mai a. Chumi zan thutmuan ar khuan hnu deuhah chuan Charchhawn mualmawng lamah chuan sial a awn rawng rawng mai a. An lenna kawmthlang lam a ni bawk a, Hranga te ho chuan Ngurpuite hriam hrei neih ang ang chu chuin an tlan liam ve nghal a. An zu thlen chuan kawt kaiah meichher nen an lo awm nual a. Zabawia nu chuan, Sete la a, khu lamah khuan a hnuk liam ta nih kha, tiin sakei liamna lam chu a lo kawh hmu a. Anni ho chu meichher nen chuan inzui liamin, leipui fing emaw lek an la chhui tihah chuan sakei chu lo inhrosain a lo rum khum dur dur mai a. Anni ho chuan chem fei leh hreipui chauh an keng na a, an zam phah chuang eih lo ni tur a ni, hma lam chun pan zel a. An zu hmuh meuh chuan sakei chuan sete lian ve fe tawh hi a lo kuah thun mai a. A hrawk a seh chung chuan lo then thuin Hranga te chu an inthen darh nghal a. Buka chuan sakei chu fei nen a hel a. A hma ding lamah lama chu hreipui nen tangin a hma lam vei lamah chuan chempui leh meichher nen Hranga awm thung a. Chutah le Buka chuan sakei nguma a muzuk fei ken chuan a han chhun thawih mai a le. Chumi rual deuh thaw chuan lama chuan na zet hian lo chek bawkin sakei nguma Bukan a chhun khan a dak deuh ni tur a ni. A hnar kawnah chuan hreipui a bur ngur mai a. Hmun hnian hliam avanga sakei a huk tuar tuar lai chuan Tlangval dang ho pawh rawn thlengin fei chuan chhun ruih ruihin an chhun hlum ta a. Hranga chu han nui sukin, In hmuhnawm hle mai a, a lo ti duh lek chauh a. Lama chuan, Thiante puih pawh tum lo, i chaw chheih chhuih e mai a, lo tiin Hranga lah chuan ngaih pawimawh loh hmel zet hian, Aw, inchetna tur mai cherin ka lo en cheu lo maw aw? Tiin a nui sup mai si a. Valupa in sakei hlang siam tura an tih chuan tlangval ho chu che nghal sung sungin an kianga thingtuai chu satin a dung zawng leh a vang zawnga a zawnna pali panga vel lawr tawn a, a zawntute ke pen indal lo tur siin an phuar kaw kalh nuk mai a. Chumi hnu chuan sakei ruang chu hlang hnuai lama ke uai zuar chuan hlangin haw haw luih luih chunga zawnin khu an pan ta a. Mi thenkhatin sapui hlang an siam lai khan Valupa leh tlangval thenkhat chuan se ruang chu an lo chan ve thung a. Sapui ruang an zawn hnungah chuan se sa chu puin a neitutein an thlen chuan leikapui an vawm khawm a. Sa neitute chuan chan nghalin Sahawntute chu chhungtlai aia tlem lo an hleh theuh hlawm a ni. Tlangval sapui ruang zawn ho chu haw haw luih luih chungin Lalmual an pan a. An thlen chhoh chuan thingtuai kak an dah. Dai atang an hawn chuan hlang chu an kam ding a. Valupa chal ngena chu Lalinah chuan lut vutin thingthunung chu rawn lek chhuak a. Sakei hmuihmul chu dep chhum nghauh nghauhin Tlangval thenkhatin tuala men lo chhem tan mekah chuan a rawh ta vek a. Heta sakei hmuihmul a rawh chhan hi thenkhat chuan kan la hre lo mai thei a. Sakei hmuihmul hi tam takin an zut avangin an inhliam palh thin a. Chu chu a pun duh em em mai bawk si a. Chuvang chuan Valupa hian sakei hmuihmul an zut a hlo vangin tihian an ti chawk thin a ni. Chutih lai chuan Lal leh upa te chu rawn chhuakin Leikapuiah chuan an ding thap mai a. Lal chuan, Zanin hian lungtian khua nih va nuam em? Ka tlangvalte huaisen zarah he sapui tar chimawm zet mai hi kan tihlum leh ta a. Ngena, lo chho la, In sapui beih dan te an sawi teh ta a ti loh loh mai a. Val upa chu Lal leh upa te kiangah chuan chhovin Hranga te pathumin an lo beih dan te, anni ho chuan zu chhunpui ve chauh an nih thu te han sawi a. He sapui hi a tar tawh viau mai a, a ngho pathum hi bung tawhin kan khaw thenawma deng awn a sehtu kha nih ka ringhlel lo ve. Tiin an tlip zui a. Lal chuan a tuka Sepuia a aih tur thu sawiin mipui chu an au dur dur mai ni. Khaile, khati zawng kha hemi then atan chuan lo duh tawk leh phawt mai la. A ngaihnawm thin miah miah khawp mai.